Don Triad Lord Home, collected by R.C. Pa. Kachian Pa at Denmark. Don Trum Chu, Don Triad Hantia Po, Dona kan hun ton me karonta lang dona. Kachian Pa Janjin, Karon Soidura Po Hian, Kain Ngai Dona Savio Maya, Mase, Ama Puitei Dan Shiate, Kan Lo Takin Tin, Karonta lang dona. Kasoido ang Khan, Dona kan hun ton me kan yawangin. Uluk takin midong ay thak sak turin kan ngin masa chawan iye. Ayan kol dan siate kan lo umani phe chuan khongain comment lama milo sil sham turin kan ngin bok chawa. Kanom na mun le ming te hi chu atangkai lem lo bok nen. Ta lang lo mai la atha o me. Ka thian pa nen hian no pan lai tanga in ria kan ni lem lo wa. Tun nuwa in kom chho chau kan nia. Katun manuna tang hian hanta lang don ta ila atha o me. Tun ma ti ma ila ka thian pa nen kanin ton ma hi chuan thengtang khopa khata kan khosa ve thina kanunau hi pali kan nia ke hi ano pang ber kan nia ti chuan kan chung kwa po tluang taka kan ho lai chuan kanu le ka pa chu in ti thiam lovin anin then ta ni in shuai le tamai lo chuan anin then len ta hetianga kanu le pa anin then lai hian keipo kumsom pasari lai chu kan ve to ni anfa te kanulat le tlangwal thuaw to ai hian kanu le pa hi annano pangveu maya kanu hi kapa nen anin nei hian kumsom panga chawalania kapa ero nupuya nei hian kumsom pariat ani ve trok to thung chung te ni wang chuan hetianga anin then po hian annano pangdun veu maya keini unau ho chu kapa bula chon kan oma kanu chu alano pangve bok nen Singapore na mate ahanin lo ve thina tran chu alaviau mai tuna phei chuan ama pualin in thatak asato nge ni chutia Singapore lama kanu ain lo lai chuan kapa chuan nupui dang nei le ta kan chung ko po dik taka soi chuan kanin po lo sot viau maya ina om chu nuam tina po kan nei me to lowa kan nu shon chuan min mangai lo le min tuat lowa min du sak lo om soi tur kan shalowa ma se kanin chung chu kapa in nupui ni le nuwa chuan she om kan ti tlat hi ni deuh ber mai ti chuan kapa le anupui po chuan fa pahni lai an nei le ni in chung bo ruak po chu anum lo sot viau maya chuti mek line kanu Singapore lama po om hun tur te ha zo to a Mizoram lama aron ho ve le ta chutia kanu aron ho le ta ka chuan kanu te kholama chuan kazin ta za uzawa ain saklai te chuan apui hian a thla thatel te meute kajuk ompui ve thina kanu bula om chu a ha dam riau hian ka hria kanin lampo ka ngai haulowa chutiang te ni wang chuan kapa bula chuan kanu bula om chu ka dil ta ni kapa po chuan alo rem ti ve mai boka ti chuan kanu in kan sakzo nuwa chuan kanu te kholama chuan kanu ompui tur chuan kain ak chuak ve ta ni a trul te thokin kapa bula ai ngut chuan tho po aveng viau maya chutia kanu bula ka ta ka chuan kanu poi min duat viau mai kan pahni chaw kan ya wangin khoiro a har du viau mai thong kanu chuan tlangwal te kaloni ve to bok nen bike second hand min lei sak vea lir han nei ta ka chuan keipo kaleng wak na sa ve viau thina kan venga mi tho nen chuan kan kom chho tan ta ni kanin zuina saboka mi pa ma nila kanin ngai thei viau maya kan venga mi then khat phei chuan nangni thian dun hi inin ngai zong ni lo mo ti te hian min fiam ho renga kanin hlona po kanin hlotlang zela kanina po chuna ron riak fo maya kan veng thenama hian bialnu kan nei ve a una wan lo ni le zel nen kan la rim na chen chuan kanin zui bang lo wa kanin kom na sat viau lai chuan ka thian pa chu adanglam ta hret mai adanglam dan hi ka hriat thei china tang hian kan soi mai ange mi in sain kanin hloa kan mystery hi vai nia nikhat chu ka thian pa chuan kan mystery chu a hotlat maya ama chik big le nb ka chuna nga ya ke chuan chutianga kan mystery na a chik big om reng ka hrelowa tlai kan hon chuan kan mystery khan min ti thin ri matum aron tiringut maya ke chuan a oi om lo e maya nidang ang thoina lo ma om kalau ti moya
ani chuan ka thil ti kha min chik lutuka ka chunga khan thinrim na tura zonga ni kha chu wangania chuna khan ka thu hnuaya da ka tuma relo te chu kapawara khan tang man aron ti chuan a fiam thuwa ngain kalo nui wak mai a mel ka ba en chuan alo thu tak viau mai thong sia iti tak tak mi ka ti chuan o alo ti bung mut mai pawar te ne mi ka ti le chuan o ati le mai boka a thu tak mel bok si amak ka ti le maya nidanga khatianga om kha kala sangai mi lawa chumi jana chuan kan pahni bok chuan kan leng chuaka kan bial nu te unau chu kan rim le ta chutia kan lena kan thut khom thap lai chuan ho tur chomin som ta thut maya enga tinge ka ti chuan min en thlat mai CCTV po anda vek hi ti pa chu chuak dei maya kei po chuan ka zui chuak ve mai bok ti chuan ka bike chuan kan in phur ho le ta chumi jana tang chuan azual ta ni ber mayang chu atu ka po chuan in hno thei to lovin aril ru chu abuai ni ber maya keima hi min ngai em a min hmu lo rei deuh hi chuan mi phone te hoin miron call le deuh top zela ka phone number hi alo chin chiani che kang chu ama hi an phone nei lowa miron call du hi chuan mi phone ho hian miron call top zela kom dan po chu ka thiam chi to lowa games ka phone a khel chang te hian a thi hi chuan abula omte ti tira angai tla thina ti khan ron ti tir to su kalatam du ve tholom le te hi ati le lung zela zan khat phei chu kan games khelna bula chuna thuwa a phun maya miron en reng su horo ati chuak le thul ka ngai dani wak to lo chuan chong lo la tu man an en lo che tin kan khak tewa min en alom khatia ka sei chua lo chuan ka to tlat box sia lo ngai thalo mai ro ati lea ke chuan ibula kan thua beng kan nei ve tho box sia kan ngai thalo thei lo lom khatiang khan engma omlo be wak to su ka ti le chuan ka thian pa chuan e sei chua khera ngai lo mo ari lovin a soi thai take hatia anui vur mai ni chu tingai na ka thelo chuan ka ho pui ta top maya om dan hi amakin hria thiam har viau maya tuna hian abuai ngai reng na la buaya hetiangang natna lo hre to le lo en kol to khan ati dan te haumani chuan comment lama hian min ron sil se sam turin ka ngen chawani e ama hi pushekima hne na po kan hruai to a pushekima point alo admita zanthum kan ria hnuwa chuan apa ngai le viau maya ma se kan chhuale ni tang hian angai ang bok hena om le ngala kanin entir le point ngai hi o thei tak hri lawani e nuzuali tha tuna karon soi tur hi kumeng mozat liam to mi khania mamit lama kapate te hna school kalin ka om thina heti lai hian kan venga mi nu pakhat nuzuali chu kapate te na chuan aron tlang nir ve ema kapate te la anlo chang cheve viau maya kanurami po aboi theile maya nuzuali chu aron len chang chuan kapate nu pui kanurami chu atulang anga aron pui thina wangin kanurami tan chuan alom umang reng fu maya nuzuali hian raipur ma se kongtam taka achok jang khai thei boka anin kom ngai phian maya nuzuali hi tun ma anulat lai chuan rui thei thil khoina sa ve tak ani thin niin kanurami chuan asoya ma se naw pai ta ka tang chana sim ta mak maya pa ngai tak chuan nung ve ta ni nuzuali nen po chuan kanin mel hriat chho ve zela anel po kanin nel viau to mai kum top lama chuan anaw nei churon huna naw chu veita anaw vei hi a ve rei viau maya kanurami po chuan a hantlai war pui ve nge a atui bo ma ke atanga ni khat nuwa po naw chu anei thei tlat lo mai an mangang ema damdoin pan mai na chang an relo chu a thi nuwa chuan a chhun te po chu anin dem loi pha renga ani thumna chuan no sen thisa duk vek to hi aron ring chuaka nawaron chua tanga rei lo te a chuan ama po chu a chathla zui ve ngal ta der mai ni zana chuan annu farwang chu kan tlai war pui nge a naw pom lai ni wangin kanurami te chu zandar som pakhat vela a honga kero kalaming ve ta zela
ka voi khat lai war tum ve na nia jing lam da thum ve la chuan ka mut chu a chuak ang reng khop mai atu ka exam nei tur ka ni ti ka in riat chua zu ka wang chuan khat lai war ve chuan ka exam thei lawang ti ka hlawa moi lo po don lovin ka ho taringot mai ni kanin hi tlem nei hla deuh na kal chak pa ngai kal chuan kanin chu minute nga ve leka a then thei ni bazar ka wa thlen chuan thla chu a eng rui maya tu mai ro mu tur nom lova are rui mai ka omna pia kongpeng buluk dor kota light an chhit po chu a eng tha ang reng khop maya kong chaklam hru la chun ka kala kongpeng zone ka wa thleng phei chu nu zuali ngei mai chu kongpeng a chuan a rai laya a kor fual hak thin nen ngei mai chuan a lo ding reng mai ni chu a konga chin chi ka mu theya a konga chin hnuai lamero chu kong thlang lamani awangin ka mu thei lova ka en renga hlona chang po ka hrelo ani ber mai min ran lui sen maya kaum dan po ka soi thiam lo vot ka tia kamur chum maya kamul thi te chu aron ding ta sung mai ni hian ka hria chuta ka en ring lai chuan aron siam cheta mai ni chu khatiang ang ema nuzuali mel chhiale arap thak mel kha kala mungai haulowa ka khor ngal zoi hi ni ber mai hlau chung le lo thei lo na wanga ka en ring lai chuan aral tariai re maya abo ta dai mai ni chu chuta tak chuan ka hlauna chu azual ta sau zo ka chak to ka tlan ho ka tuma ma se ka tlan chak thei ta haulo mai le ngal ka thawa hian min man tlatan ni ber mai ma se ka tlan tak zela chuan kanin chu ka thleng ve ta hlol maya ka ba han lom te lul mai chumi jana tho chuan kan veng ko na chuan khohar in kalkonga chuan dali bor vela an mu vele boka hemizan ba khi chu nuzuali thla hi kei chuan ka mutami alo thongani pusanga thla hansoi tan ngal mol maila kan veng pa pusanga hi athi nuwa thla nei thlat maya ama hi damlo nei po nei lovin aboral thut maya amak po kan titlang viawani athi nu jan khatna hian kan leng holam chuan pen ri kan hria kan hmalam nge hnunglam chu kan hre thei lowa kan kal le nu reilo te a chuan kan riana tur kan thlenga kan muta keima nge chuan kongka chu ka kalani kamut nuwa po chuan ke pen ri chu pon lama chuan ala om reng maya ka tholea ke pen rik na ngai thatur chuan pona ka chuaka kan hmalama mihring ruangam korfual dum ha chu ka han mu theya min nu chon zong na kal pheya atol phei hi angber zoka he thil thlen maluka keima nge ina ka khar kongka puilam panchana phei zela kongka pui po hongmi alo chuna lu tlang tamai ni chu abak chu ka mu chun zom to lowa atu jinga chuan khohar in riak tlangwal sovel chuan khohar in chu an chua san ta ngala zantin dar som pani vel atang thom chu kan hreta ji maya achangin atharuang am chu kan mule zau thina aruanga matang chuan in nei tupa pusanga ngei nin kan hrehloma chutiang renga zantin kan buai ta ka wang chuan adoi zol ho phei chu an chuak de upek to ni keile veng morlama mi pahni chau kan riak towa an fa pa po chu zanlama chuan an ruma poriya ngam to lowa kan bula aron mu ve mai thina in nei tu pusanga aron in lar phona chan omang chu kan ngai tu wang mai thil lenge motak chu soidu ne ni kan ring tatlat maya a chan po natlok po nei lawa boral thut kha niya achung ta chuan ama thito pani an ring thei tlat lawa zan khat chu kan rian anu pirimoi te kan kau thin chuan amumanga in nei tupa pusanga chu lo hmuwa pusanga chuan in hnoi ber kong kabula khuan lungrian vak lo oma chu chuan ka thian pa le abial nu ti chau a soi man lai chuan pirimoi chu a har hlol maya ama ka tin a hlau hle nge ni zinga chuan pirimoi chuan amumang chu soya amumang lama pusanga soyang chuan in hnoi ber chu kan zuk enta lung chu lo om nge ya amak po kan ti hlum khop mai ma se thu chiang taka soi man ta silowa rin dane ro chu kan nei theu mai in nei tunu mu manglama arin puan nu tang chuan aronin lar kha ta dewa akha to ka thomala omtak fo wangle a chan ta kar hria chua thei mai lo wang chuan ria hun chunga zo to bok nen keini ho po chu kan pu chuak ve ta ni pusang boral dan hi chui chhualawina om tareng maya
mi chuan mi tha ni te po an ring ve viau hlom mai rin dan mai lo chu sai zui tur phaka talowa thla ve meu chuan pusanga thla po chu aroin lar ngai talowa ni hotel sang kumsang ni pakhat khan kalatlo ngai lo ram lampanin keile kanu pui chu anaw hovin kan thlok chuaka fan ngai lo ram fang tur kan ni boka ke chu ti ra tangin ka hel hol deuh ngal maya ka tum lo to pathila kalta ka wang zokin ka dam chungin heram kan fan hi ka thei ngil le to po ka ring lowa hotel na zonga po thleng du lovin ko thler tam zok lan theina lai hotel pakhata kanin ngata kan puinen chuan pindan pakhat kanin trawma anaw chu pindan sana a thleng thungani azan masa bera tangin thawa min man tia an soyang mai hian kom ngalan ni ber maya ni thum kan jam chungin kan nu chu a chaw ema andam lo tluan chuak zakani ber mai ama chuan tharui hi aum hlol loimo ti mai turania kan nu ne na kan pindan in lo tawma chuan khum pahni awma azan khatna chuan soya in rilriat kher ngai lovin kan pahni chuan engemo tiril fan rui thei kan hreta tlat maya mu thei hau si lovin kan nu khumonga chuan mi tuemo hi ading chiang mai chu chau po chu ni lova kan pindan luanina inzom riala chaukaluna kongka chuan midang pakhat mu thei mi alo tho hi ading tlat maya kan cham chung zong chuan chuti zantin zi maya mit chuan chiang takin mulo maila kan hre thei tlat mai kha amakna ni azan ni na zana chuan a chan riat si lo hian kamutui lai chu lau thlabar lutuk hian ka thang har hlol maya maktak main ka than harwal chuan chu pindan chung chu ngai theilowan omni hian ka tirila chuan ka hretlat maya milo ngai theilo tu chu putar tar to tak ni nge hriat na po ka nei ngal bok ka hlau lutuk chu kain lu khup taringut maya enge ni ka hriat chian thei hau si lo kaum tinuam lo tu chu ka ngai tuana ta vai kian tumin kain sang phek ngala mani lo ma lo hlau ruk to sana ka lain kain lu khuna ka hong de ka chuti lai chuan kan nu chu aron har ve ta thut mai ni hian ka hria mengzau ko ka miron en pain ron thut chua atum ngal bok ni in pindan thima chuan ka hria hlau o ti hriat ngoi hian electric chu teng thuai turin miron auta ka chuan a har ninge ya ka lo hriat chu ka lo hre sual lo ve min ti thlabara hlo wangin atira khan alo soi chuak du lo nia a khumonga chuan eng thilamoni hauma chu chuan alo ti thain alo ti thlabara lo ni aminge nang chuan electric chu ka on ta thuaya chhuna niemo zana niemo kan pindan lu me ka khum kan kaya piang mai chuan chuat dunga vei thom le thil khon ri kari hi kan hreji maya zanlama pheichen kan nu chu electric eng hnuai lo chuan amu du ta ulova keipo chuan aril ru ti phok lek pal ka hlo wangin ka thau man tu om thu chu engma ka soi chuak lova kan ram lampana kan thlo ho le lain thlona chunga kan nu chu atong chuak ta enge mo tak ka thau man tu om velo min zo ta phong maya ke chuan mak de mai ka thawa min man thin tu om thu chu ka soi chuaka hotel kanom chunga ka hlau tluan par thu po ka hril vek bok ke khan kamita mo engma ka nei hau lova ka thawa min man thin khan ni maya kan nu ve thong chuan chiang de mai na lo mu thina lo ni a khumong lama chuan kuddo ni om tak putar pakhat hi lo muwa chu chuan thinur mel de mai hian kan nu chu alo mel thin alo nia electric te eng turamin tur zana pheika chuan ama ko chunglama mi toemo alut ni thlata a hriat thu te ha soi chuak boka thut chua tumpa makti mel pudewa miamel na chan kha ka zot thuaya ani chuan chutianga miamel lai hriat lo thui min chang ta tlak mai thung chuta tak chuan ngai dan ka nei ta kan nuin a ko chunga lut nia hriat a soi ngei khan kan nu taksa chu athun langa miron melta niang ti chu ka ngai tua ani chuan electric te eng turamin ngin lai chi a hriat thu min hril thei ani kan nu nen chuan midang ril ru ti buai hre mi ve kan ni ti chu a chiang maya engma in hril ton lovin kan lo tuar tluan thak ve ni kan rampana kan thlo ho le na lama thlona chunga kan soi chuak ta chawa kein asuang tuana putar ni tlata ka hriat lai zong khan kan nu chuan a hringa hranin alo mu bik ti na kha alo nia kan nu chuan amitina mu mai ni lova ram huai zol an soyang deuh hian
chu thil chuan kan cham chung hun engemaw chen khan kan nu chu a ko chunga lutin alo lu khung te po ang khop mai kei hi tharau le hetiang lampang a omring kani line kan nu chu tharau le huai lampang a omring mi alo tu hania kan chunga thlan ha tho dan po ai nang dik diak ta lo ni na langa ti chuan kan ram po chu tluang tak chun kan thleng ve le ta ni ram huai wanga thi na he thil hi atak taka thil thlenga nia ma se an ming le kho ming ero an phal na kan lak lem lo wangin ming dang hi kan mang mai do na kumsang kha zakwa samsari pakhat chhovela kho pakhat mizorama thil thlenga nia heti hian soitan do ni la puro mona chu alowa ve ni tin hlo thlowin na thok thina ni kha chu an thok chhol hal chuan alo bula si tui tling chu abadot khol khol maya adu to kain zo nuwa chon na chu a thok zom le maya na tho mek lai chuan atuin lai khan chuk chu in te lang hianin ngai nu no tatlat maya angai chu a tha thei tlat lo mai angai thalo chu la chung te po chu hrila ma se ani hola chuan ingai bel mai mai ni chu in tel tak tak ni lang chuan i in lai khan i hringe nge yang an lo ti sak maya ma se ni chu ngai tha thei tatlat lo mai an ho nuwa po chuan ngai tha thei lo wa damdoi lam thiam te po ein check up tira ma se chu tiang chuk chu omang reng renga ko chunga an musi lo wa ngai thalo tak chung chuan an ho ve le tamai ani anua chuan purawa chu om na chin hriat lo na bo ta dai maya khotlang in an zong don lai vel hian an khuwa thlok lam that lo wanga a thin chuan purawa chu zong boi vel du su ram huai ho ne na sa kanin sem dai to alo tia ma se mi a mai ni wangin ani thu soi chu tu man an beng khon lem lo an zon rep no in purawa chu ama lawa thlama ngoi renga amel ngai mel reng chung hian thlam nu ka taka thlam bang huana alo ding ngoi reng chu an wa muwa an biak poina chang lowa an han kai son dona ading nge tatlat mai le tlangwal hobin poson an han tum chu tran chu a khona satamaya tingai na po chu an hre bik lowa kan thanem tho boka izon mai te ango han tia an zon tatuk mai ni in lampan chuan an ran zon luita an zon lai po chuan du lo lu tu chu atal na sak khop maya magdeu mai chu an zon lai hian tal vak vak chungin an thlam lam chu hoina ko kreng maya an lo bul lo ka luite luang an kal phei lai chuan zon har sak khopina tal na sata mai le chu lui luang chu an kan fel chi atia chuan puro po chu azal dari ai re maya ataksa po chu azoi ta nuk mai a thizui ta hal der mai ni chu mi then kha chuan khosik pui wanga thil thengani anrin line then kha chuan si tui in lai khan khalai sia khan si huan omanga chung ho chuan anjar boi ta ni te an ringa a chan takero chu tun thleng hian an hre thei lowa purawa thi chan chu anrin thu soi vel tamai mai ani katha sang mu sangkha zakwa sangko pasari Christmas urlok jana ka thil ton khania ahun lai kha chuan ka hlau ve khup mai soi ngal tok mai la kaini thian ho po urlok jan hi anuam theyang bera man tumin kan thian te nen zandar sari bera tangin kan hanin hor khom vea ar kan tala a thenin zuan lo sem boka a thenin te pan lo play ya an lo lam boka kan hlim khop mai chas nei nan hruai boka keimani tul tulin kan tula thil dang chu aleng lawani bere zandar somvela chuan kan borok po aso san lai takani oime information haron ri ruaya tuna hian mual nuam venga kang hlumanoma wangin oime member to phut chu akan na muala kalngal turani e keini thian ho po chu roi kai lek luk chungin manmo baklengin an kan hlumna mun mual veng lama chuan kan tlan thlabe ta ngalani amun kan juk thleng chu aruang kang u ruam to chu akan na sira anno zal towa let le lokila hemitum hian rol thar thian ho panga te chu urlok zan man nan tin pol bu kan sa an pol buk sak chunga chon zu te inin an lo chat thalo mani ome an buk sangna bana chu mombati an chia an mombati chit chuan pol chuman kain an buk chu akang ta hlu mai le an hanin kai tho sap sapa an thian pakhat mo e chu a tho theilowa akan hnum pha ta ni ome ruang chu puanin kan han tel top topa keini thian ho po chu ruang zon kan phur ngang mai
chu chak chaka kan tanga ruang kan zona a thli te chu ka kikora te chon ron farin ka hu hluam maya ma se ka kai ma wangin ka poisa lim lova anin kan han zon thlenga khuma chuan an han jala anu te avanu te chuan a mel kan hmudu atuam na puan hi hong ro chaper por chung an ron tia ka thian pa chuan hong lowang mei chemu chi poni to lo tin a lo danga ma se an ti lui thata wang chon ka thian pa chon ruang khuna an the hlim thut mai chu an rak ta chel chun mai le ke po chuan ka ba pi ve man shama ka te khin ber chu uchang ro hi ang ka ti ber maya mel han soi tur po nei to me lova rap thak takani rang takin puan chuan ka thian pa chuan a khu le ngala tlaiwar puyang ai wangin keipo jingdar thum thleng ka thu veya khuwa bot boka ka rui po ka har chiang te sin han charge na tura to der silova thil moi chu rim chuan ka nar choron ver tana kanin nim thut thuta mi thithli ka kai ka ki kora kai te chu kanin chianga alo nal pur maya arim chu anatol tol mai le ngal sheom takani howat ka ngai ti ka in ria rang lu tukin ka honga bathroom ka luta ka in sil sok sok mai ka ke korpo chu ka bang fela bedroom ka pana ka mungal mi maya hemizana hi chuan thil danglam ka tong lem lowa atu zana chuan khohar in te ka kalzo to nuwa tv te enin zantum toinan tin kameng de orenga zandar som vela kamuwa chutia kamu chu ka pindan kong khar in khong ri deuh chor chuan miron ti harta kan hoi phei chu pindan kong khar bula chuan man zana kang hlum ngei mai moya khan lukhum ma thok khum chung chomilo mel ring maya ka ralu tuk chu ka khor ngal zoi zoi mai le ka en ring lai chuan kalama chuan minlaron panta deuh dewa asai sir zong mu ka nia akutron phar chuak po chiang takin ka mu theya kalam zong chuan aron phar pheida da mai le akut akang sorna salu tuk le a mel mu tlak po omang lo chu chiang takin ka ba mu theya kadara aron nem po maya ka jang thal thuai mai kamut dan pa ngai ang tho chuan kamut thalia amang bok chuan miron nem jang thal le ta avoi thumna chu katuar chuang ngam ngang to lova kanaw chuak ta tak tak maya patling intive to zandar khatbela auta roi roi mai chu pindan le lamamu kanu chuan ron ko tuara karen te kan ti enga kan chung koin kan thau nga la mu thei po kanom to lova ka chung te bula jong ka thil ton chu ka hrila kanu chuan man jana in ruan zone chuma I kor te kha isu to em miron tia ka suk lo thuin ka changa chu wang chu ni ngei chu naktu ka isu wat donia heng hi man lai kan pi le puten andu lo thilan yasin hatia atu ka chon ka sunga la magde mai chu ka hlauna zong te chu are ngal duak maya anua po atha han mole te po kanei to chuang lovani lalku nga thil mu mak bai endi ke zarzoliana lalku nga hi biate kho chua kania kumsang kha zakwa somnga sial hok nula dar hungin en nein fa parukan neya sial su ka to fangan chen nuin mizoram alo buaya khotam tak khomalo ni khan aizolama pemin anin beng beltani sial hokan online voi khat chu puk pui mualan ti chu lawata na wata alo mong lama chuan sioma abul loka hian lung pher hlai tak mai chung ko hongpa ngai takin arwalin chalhui nga zet an kil ho theina tur khopa hlai hi a in pha duai maya makdeu mai hian chulai sile lung pherom na chhevela chuan chhun pachanga po thomak tak tak an refo maya nikhat chu mangkhoin an tul hlom hlea tlailam lo ni chanal kunga chu abung laklo dewa anu fual fal bi kani a chhol hal chuan situi juk thal maya hantuma ma se situi chu lo nu phut maya tui nga phimpa chuan lo sul ho hun veng vong thleng chuan abung chhun zom ta zelani nakina chuan sia tuya juk ina nietlak suar to wangin kordung vel po athim deuh chul to mai kirle mai tuma ain tin tu lai chuan kormong lama tang hian mian ron tong chhomol mol maya an thoma nu tling le me cheno pangti lal kunga chuan a hre thei ngala kordung zui zongin an ron ba chho zela anom na chu hlalo hle ti po an tui diary tang chuna hre theya magdek mai chu tinga anin beri chu chiang takin hrebek ma se an soi chu chople chile hian a thei ngil ngal zel maya a hnuwa po
han chin chia mi hne na han soi chhong le turin angai tua chuak zo ngang lawani an ti ani lingsi phaya kamda la poin aram huaya muwa aram huai ho thu soi chu a thei ngin le lawin alung le kha aziak ve thlapa ma se athil zia a han chele nak chuan horop chhet mai hian kapu kapi ti hi alo zia kur ngoi maya a horop chu a chengang boka phung horop an ti sakta ni ome ram hoi mutu ni in soite hian hetiang deuh hian ram hoi ho thu soite kha an mu line traffic ma se anu loka an thei ngil ngal vek zel nin an soi fo maya tin an meram dan te po an thei ngil ngal vek thin nin an soi bok lalkunga hi no pangte ni line a benga ran nunga luta a beng ding lama chhelen ta hiala amana soile dan chuan min bethom ka hriat ta zonga chuan hemi tuma no pangle anu te in bethom tlukaring hi ka hrengai lowa ka beng bul che ta ron bia se chuai po chuna ring jok ma ome ma se an soi kha ka thei ngil ngal zela ka chin chia vengel point ka ngai tua chok thei tat lawani ti na soi thina lalkunga hian chutinga tong ria hriat ta ka chuan an hmel ron nan huna ngai changa khothim don to hetiang huna ron tong bor bor tamai chu tin ro hung phena tangin alo ral thlir ve tuk maya anlo hnai chho zela khuwa po atlai hle to mai nakina chuan kormong lama tang hian pa pakhat le anu poini om tak hian me cheno pang kumngami vel kai chung hian aron chuak ta hlol mai ni chu an lan dan chu a hman lai ru maya nu ber chuan man lai mi zo empa yang chi hian pon puini om tak hi phor bor luk maya an pa chuan adar ve lama silai ngul seriang ruang pulor ngau hian akut ding lamin an fanu me cheno pang chu kai dat dat mai le sai nu na lung phun nia soidana chuan ka omna ro hungkar tanga chuk thlir ka nia mau pui tluk li vel chawin min kar dan nge yang ni tla to ma se boruak chu ala eng uo maya an pa jok phei chu ka hnai lama om ti taka lunga aper kai ruala a chhon ton le a samjial cheloi thin po chiang takin ka hmu theya ma se an hmelom dan kha an liam rual khan ka thei ngil le ngal vek maya an hmai thla kom dan ka suang tu avel ngial po hian han ngai ruat dan tur ei po ka hrezui thei ngang lowani atiani an pa chuan kora halowa vai bela pakhule tul thina an vain engma bun lovin kelong nan kalmi ami amaya an nuero chuan ta puan chulmel to takhi anu te khopa khiana ha tin maram hlui sup to a feng boka a empai phurle asam oi chuan a mela khu dewa ain phurbor kher mai me chherau pang chuan anu sille venang zul zuin thuamain bel veya apuan fen tlanga a fem we dia dia po alang chiang ngang mai anu nen chuan anin bemol mul renga a changin anui ve hak hak thina lungpher bula si omna lama an kalmi ami maya si zona aidu chehmun an then chuan liatu nei mi lawan kallai chu muzui turam lovin an bo hlen ta dai mai ni ka mutir khan ram ria kholam tu nin ka ngai dona ka ngai tua chianga henglai ram vela ke ni ti lo midang lobing nei ve anumin ka hresi lova tin ve kongpa ngai zo lova helai mun khokrok le cheng chia mun chuk chur dun lutuka lam hlapeng turang rima anin phurbor ta chiam mai kha a hun le munin azirlo hle mai boka mishing pa ngai ni hi karing thei talova ram hoi an ni karing ta ber mai ni atiani kapile pu thil ton bai ming thup hun rei tak ziak phung choi lova kom ren ron hnuin karon ki le ta e thungai nom huang member te inlo dam tlan ka be seya khonga ya se le like te milo pe war turin in khoi na karon nge na ni e he thil tong tu kapile pu te hi chuan chatuan ramin pansan towa anmani hriat rengnan karon da do na kan khuwa hi kholian lu tu kan ni lova in zanganu fa chu kan ni ve ome veng chakle veng thlangin kanin then veya a kho chunga mi te kanin kung kai tha veng hrana in then maila kanin kalpo bang chuang lowani voi khat chu veng chaklama hian kapu fanu paber hian pasalaneya kapile pu te chuan I han kal ve te ang tin Sunday hi na kan tholo lai niya arem khopang tin Sunday a chuan an han leng chowa kapile pu te veng chaklaman leng chu choya an lo som nga la
kanu kapa choi ve ro heta kan me tuizo kang tin an fiam thu chul bok kapi le pu te po chuan chuti na chuti in zanria chu an bar ta ngal boka zanri anei khama chuan rei tok pang an han thu khomwang le ta an ti chu akal bok nen achang nan nuya achangin thu tha te anin rila chutianga an ti zo me chuan zandar som le chan ve chu alo ri reng to chuni in boyi kan zu kho to phutange nidanga kanong kal le donania o tin anin thla ta ni heng hun lai he motor chu om to tho ma se nei an la tlema miom thei tak tak lo chuan motor hi an nei me ulowani chutia an kalta chu kapile pu ten ron ho thla chu an pahni chuan an ti tia an nui dun thana sa ve maya veng chakle veng thlang in rina hian ram hueliam kon kan ti mai thin hioma chulai mun chu aron thleng don ta mo tia chuan hemi chin hi kapu soyang hian kan soi mai ange kan nu pa kan ti thak mol mol lai chuan kan vengin an soi ranim em mai ram hueliam kon an ti chu kan thleng don tareng mai han hlo em hi kan ei dem lowa min chumilai mun chu a sang nu tu kan ti po keima fianga thin kania eng thil makle hlom ma hi ka tong lowa kala chelo boka hlona em po ka nei chuang lo ma se ram hueliam kon kan thleng tur chu boruak chu ain thlak deuh tlat ni hian ka ria ama zonga avot mi asi lo kha chulai ruam kan han thleng ta chu boruak chu avot thar tar yau hian ka ria ka ngai bel mai ni ang tin kan kal zela heti hun lai hi zandar som pakhat vel hani to ome kan ma chuan keimani min to zong hian mishing tung chawakal nge mai hi aron chhoni mai hian ka ria karil ru te in tunang zanreya henglai muna tu mishing nge malo kal chu o katiril ru neu mai kan nu chu ati tu ema wangin a mu ve lem lo ni na langa kan hnai zela ani po chu ron kal zel boka lam thum vel kanin kara om ta mo tia chuan ka muta pitar luwar vek to mai zang kulem em mai chu kan lam panin lo kalani chu mak chu ka ti ve deu kan nu po chuan a morning e yang ati lai chu topin kalam chu miron nek dewa lausu tu pi mo ni ang tin ka thamona kanin hnai chho zela achiang tul mai asam chu awar veka khowela hian aniang em azang kul kha kala mu po ka shelawa tianga hola min muang pona om lowa ngoi reng chuan kanin kalpela makti nain ka khatani ber mai lo lam chu alang lo hrim ti chuan ka ngai thatlo na chuan mi ro man bok nen biak ngei chu thain ka ria ka le hoya kapi tunang zan rei towa khoya ngei kal don tin biak ka han tuma ma se maktakani alo om to mi alawani chu kanu chuna hlau ngang maya pa ikalawate ang ka du mi alawania tin min tura sek bok nen engtin ma min ti po ni lawa launa chan tur om lo tin ka hril mol mola ti chuan ngai thavak lo chuan kan hota thil makve tak chu ni tin kapu chuan a soi thin ani kapi soi danin ipunen kan ho chu ram hueliam kon an ti chu kan thleng ta karil ru chuan hlawbio maila pasal te kan bula an oma lom tin ka in thlamuan mol maya ti chu chak lo te maila ka ti lui thowa ka ma mishing lo chhoni om tak po ka mo ve reng ma se lo sham ka tuma a har ngei mai aron lang chiang tela ka mu chiang ta ka ti lui thei to lowa pitar jang kolem em mai hi kan lam panina ron chhomek chuni in kan pa chuan ka hlau ti chu a hre thiam ani ang chu min tong thamuana ma se om zia chu om lem lo khop mai ka mu chiang boka alu chu awar towa amit meng po kha atung zong na oma khatiang em atar to si kha akal chak em mai ni chu tiang ron hol chowa min mu ve ang pon om lowa akal na lai kha bong le nim trona niya eng po nei lowa khatianga kal thei kha thil mak takani kanin pel don lai pon kamel ngam lo shima chuta kan pain biak tuma a han le hoi khan ka hoile de ve ni ngal maya
mit khap kar tak tak chawani ma se lo om to mi lowa karil ru te te in ram huai kan mu ve ta ni mo tin ka ngai tu ani khami jana kha chuan kan pa pon min thamon zo me ulawani e tin kapi hian a soi ve bokani tin helai mun hian soi hi a hloem em thina tu hnuah pawh hian soile thin hi om zau zau thina nikum maya pawh khan veng chak no pang veng thlanglama lo leng tur chuan helai hmuna hian palian tak mai kong sira an hmu ni ome launa chang a hrelowa atlan pel mai ni ome ma se chu palian em mai chu voile khata a motor hnunga ron chuangin a ron thu ve ta tlat maya chu no pang chu motor hi a ron hniam sut maya ka hoile ta palian em mai ka tlan pel ta ka kha ni tin ka hrimaya ka hlau lu tuk chu motor chak ta ka khal tumin gear sang sanga chon ka thla kuala om ziam lo first gear po chumin zo tong tong ani motor te chu ri vak vaka tina soibok chu no pang po chu hlau hlopin in hnai bera atlan lu top mai ni ome anwa ina engma hmu tur chu om si lowa thil mak ve mai mai tak chu ni thlan mual sang he thil hi kapa te thil ton ania atong to hi nikum lama khan chatuan ramin pan san toa ama hria rengnan kan da venge kan rol thar lai taksa chak lai te kha ngai om thin mange lawa hrelo tia soi kani ve thina ram hnuai ngo cha tak tak te kha kapa na en chau te khan kan hriat dar veka mi point fiam thuin nang ni pa fa hi chu ram huai te po hian an hlawang cheu tin min fiam thina ani om te take rol thar niin ram hnuai ngo cha tak taka kapa nen kan riaka nong cha thoma ta na moi lo hriat tur hi atam them ema kapa bula ka soi chuan kapa chuan lau reng reng su thom chau chuan min tina theilo ti kha kapa laga tanga ka thu hriat chu ni maya hun le ni te lo liam zelin pui fanau te ka neya kan chung ko khosak a har sat thina wangin ram na thole luilam kal kha ka ti thin le kan chung ko ebel ber ani chhota ni voi khat chu koilun luya len ka denga lo mole koilun lui hi anla angrenga mi te po an kal pe me ulowa chu wangania la deuh ma se kal ka du ni he lui hi kan veng thlan mual pal tlanga kal ngai nia kan veng thlan mual hi man lai thlan mual ni in kan chom chho zela soi neu neu atamin a hringa hrana hmu po an tam ma se zan rei tak taka ke main ka honga engma hmu le thom tak nial po ka hrengai lem lowa ke chuan hlau ena ka en ve lem lo tin kan kho thlan mual hi a fa lang ringa dar kar chan ve kal ve lani ome chutia ka kalta chu luang takin lui ka thlenga len te dengin kaman ve nual ta mo tia chuan khuwa chu lo tlaya patling tan hloturom lo tin zan lama po me cher siamin ka deng lui zela tamfe mai kaman hnuwa chuan hozai chu karial ve ta han hlo em ka nei lem lo wangin in ka thlen hun tur ringot ngai tuin phur takin ka honga kan nu hlim mel turte suang tuin ka phei khai chu azang kher maya rei tok fang ka kal hnuwa chuan kan kho thlan mual po chu ka hnai ta khop mai ngoi ringa ka kal lai chuan enga mo hian ka thawa min man deuh tlat maya hlauna chuan min man deuh tlat mai ni karil ru te te chuan ka hmu po ni lowa enge mo ka hlau chu tin kai ngai tu neu neu mai thlan mual thlen ma de wa chu mei te kan zule te te a ka pa ngai deuh nia ka hriat hnuwa chuan kal zai chu ka rel le ta ka kal le chia chu hlauna bok chuan miron man le ta er maya mi pa fa lom ka ni le tin ka kal lui ta ni kan veng thlan mual chu ka lut ta thla chu a eng tha hle maya kan hoi kual vela hlo tureng ma ka hmumai lo bok nen ka kal lui ta zela magdeu mai chu hetia kamitin engma hlo tura hmulo chung po hian ka tirila chuan hlona chuan min kian san chuang reng reng lowa ka kalta chu azual tul tulamo ti turani ta zoka ka tha te chu a khor ti ti deuh tlat zuk nia ka kal lui zela rai puar thlan kan ti mai thlan chhong zon ka thleng chu ka thlanglama chuan phun deuh sep sep thom ka hreta ngei mai chak lo te mai la ka hoi thlak nge nge chu ngai sia phur lo takin ka hoi thlata
Raipur than chonga nge mai chu nu pakhat thi senina abol kha ve khian naw lo oi hlo mai ni chu min hnung chon zong ina oma ma se naute tap deuh ngai po ka hre theya asam chu sei thatakani ka trim deuh sung maya kalam chu alo hoina chungin ka kallai zong te kha a mu om sia ti te ka ngai tua launa chuan min va han man hne takem biak po chu ka tum boi du lowa khoilai nu tling ma zana note oin thlan muala thisen kai nuang chungin an kal don lo ti ka chiang ema achak theyang berin ka kal hlok maya ka hnunga chuan min zui tu thom chu om renga ma se hoile chu ka tum lo burani khua kalu don thlengin ka hnunga min zuya voi khatma ka hoilet lowa ka tlan nge ka kal ti po ka chiang lo mu mal de ka hriat chu kanu puin pa I thaim imit meng chu awadik lo ve ati zong chu ani maya kain lei fai watwata kamuta makani ome kanu soidanin angai thalo chuan kapa te han awa zan khuwa chuan mi lo men puya keila ka tong vai bual reng nin kapa in min hril le ni mani chawa thlan muala le ngal khatiang thil han ton kha chu kapa chang zo thlot lowani e tin min hrilani kapate hi chuan ton hriat hi nei tha hrim voi khat po len ka deng lea kan kho thlan mu lam chu kan le po ka du to lowa thlan mu lo lama ka kala ka lui hriat na lama ka kal le ta wang mai lui ka thlenga len kan deng tran chu kaman tam kher maya ka phulu tuk chu ka hlodling ve le ngei do ni ti in phei khai jang wa in ka deng tha zela ma se atira ka manang kha ani ta haulo mai lui mong lam chu ka zo thla zela awang tul li tha pui omna nia karina te chuan anom ta reng lo maya amak chu ka ti ang reng khop mai kalulul chuain ka kal zela atopa phei chuan sanga han pheze po mu tur chom to lowa chuti rualin nichina tang to khan kalen den ruala len han deng ve thin ti hriat tak chuti anga thom han ne le thin chu ka hrebok nen thin chu arim hlur to maya len po deng talo chuan kapma len deng chu tunge nia a mel mu tumin ka kal ta zoka thil mak ve takani chutianga len ka den tak lawa chuan a len deng thom po hriat tur chu om le chuang silo chak takin ka kal zela ka ma chuan ka mu man lo zela chuna kal ve ta zel maya lungchunga ke niak ding lam hu hlap mai te ka mu thata zut mai bok nen phak ngei tumin ka kal ta zelani ma se phak ti reng chu om thei lowa thil mak ve tak chu ni lungpui chunga chuan a ke dinglam hniak ba ka mungai me lowa mak ti nain ka khat ta tlat zel bok atopa phei chuan chi ni lo hitin kirsan ka tum ta zoka mishing point ni top lo hitin kain herobuta ka kalto na lama chuan ka chhole ta zoka ka chho chi chu ka hnung lama mi chuan miron zui ve ta tlat maya thil mak takani ka thei to ka chakin ka kala ma se ka kal hlat san thei de lowa sanga la kaman tlem bok nen thin chu arim deuh hlur to maya luidunga zel po kal talo chuan kongtrum lui ve to lam panin ka kal ta top maya min zui tu chuan min la zui zel tho ka kal zela chul ka po tanol maya thlam chu alo la thakhop maya achunga kaluta meite ka chema kalen chu thlama ka banga kalen noya chuan kamuta thosilen kanjarang deuh hian ka zara a hnuaiah chuan kamu ha damani tuibur hmuam dang vel ba ka nilowang ka thlanglama tang chuan thom chu ranom ta karin ru te in luidung lama min zui tu kha ni mo tin ka ngai tua rau maya ka mei chem chu ala al tenga thlam kailon chu aron rita them mai le thlam kong khar kha achung lama tangin mawin ka hol kalve kha niya voile khata thachak em mai hian thlam kong khar chu aron theleng taluk maya tunge o tia kong kalam kan mel kar lai chuan palian em mai mul thur mai hi ka thama chuna ron dak ta duk mai le ron da mai chu du tok lovina ron lut ta mul deuh thur ni mai hian ka hria mei eng deuh re roi hnuaya po ka mu chiang kher maya tingain om to hek lo le kabul maya mau ban puam tiat lo om chu kala luka kalen chu keu thutin chu paliana mul deuh thura chu ka hlapta ni kha ari deuh pop maya
kei po ka leng lopa abak hriat zom ka nei lova ka har chua le meu chuan thlam sira ka lo mu renga jinglam dar kwa vel hani to ome engma hliam le hanna em ka nei lo bok nen kain khung fel sok soka ka ho ta wang mai ni tin kapate hian min hril a soizel dana chuan kho pakhat kan jinna chuan Christian na chuan mun chu ana chang chi lo boka in hloin kan riaka an kho chin dan chu mak takani hatia lom mi thi te hian phum ve thlapa an khuwa chuan mi huai sen fiana te an nei thin ani ome anin fiana bera chuan mi thi anom khan an lumen ve thlapa atu ka ten phuma chutianga an phum zo to hnuwa chuan bong tu thlo afong an phoid ya a thir chau kha an hnu chia ta ni ti chuan chumi jana chuan zanlaya an mani an wakala an bong tu thlo chuan la mi thian phum na mun chu enwam tok vela tangin an bong tu thlo ko tang chuan an han bia ram huai mu thei tin an soi thina an khuwa rol thar pakhat po chu tiang chuan an ti tir ve a ma se bong tu thlo ko tanga a han bi chu ram huai lian le mel chem mai ho chuan chu pa chu an lo thlir thuk maya a hlau lu tuk chu a khor ta mai chu vele ram huai ho chuan an zuam sot maya chu pa tha po chu an man ta dai ni na soi ve tlat bok sake an chau sualem ni bai ming thup a hun le ni takhi ka hreta me ulo apoi thui lo tura nga yela kapai na soyang hian karon da le mai don ani sake han soi hi chuan ril ruwa enge moni hian min mol deuh thlat zelin ka hre thina in ni vem mi zote nu na hian eng tiang an sain nge sake hian muna chan nia in hriat thilmak deuh mai chu sake hian mihring hmai eng hi a zaim an ti tlat mai chu mihring a seidon pon an hmu theiron tur lama a se zel nin an soi thina sake in mihring a seidon chuan thom chhuwa mi alowin ama chu ain lan masa thina tin sake in thom an chhuwa ama ain lan lawani chuan mihring an se ngai lem lo nin an soi bok tin uire hi anin puan wat lo chuan sake na se thin nin an soi boka lungbu lai emo thingbu lai emo anin puang ram thina tunlai kan zorama hian sake in uire se mak don ta se zan kha thil thuwa po a se zoro na tur khuwa hi engza tak omang mo ram sa jinga ka nuam beran soi sake kan pi le pu te chuan sapoyan ti mai chu in bi chiang don te ang thian dun len deng chu an lui kalna hlai na lui chu a cheng chele maya lui chu an thleng chia len an han deng tran chu sanga polo tam khop mai nuam ti tak chungin lui dung chu an zo thla zela lui chu a cheng chia in leng kir bung hut a kha tokina om da ureng bok nen an du ang point len chu an deng thei me lawa lui dung an kal zel lai chuan khuai na ron thim nan tamai sia an sanghaman an han ena tam ve tok nia an hria hole mai tumin an hanin siam felte te a an lui zo thak na lama tang chuan note han lui re her thom chu an hreta tlat mai le an thian dun chuan anin enang he hoa lui dung zo chowa hole chu an ngam ta tlat lo mai lui kam luka chuan kong trum hluyan mu fu hlau bok nen an thian dun chuan man mo takin chulai kong trum lam chu an pan dun chhota ni reipon kal man lo an nuwa chuan zui tu an nei ngal tat maya tin kel parim chu aron nam deuh huk thin bok nen man mo takin an kal zela achangin thingtang han rap liak thom nen nung lama chuan thom chu ari reng maya an ni thian dun tan chuan ngai ngam taka han kalna chi zia jang chu ni to lovani man mo takin an kal zela chul chu an po hlol maya an tho huai mai ma se kel parim nam kha anasa tul tula thlam lo omna lam chu an pan wata thlam an han lut chu an tho huai thei thlama chuan mei chu an han chem nga la fa thing nge mai chu rapa aloin hadiam mai bok fa thing hi thing tha nia soyania al te hi aeng bik nin an soi bok mei te an han chem me chuan lungmuang takin an ha chol ve ta wang mai chutia reipon chol man lo tia chuan
an thlam chu sakei nge mai chuan aron kal hual ta thlam hnuai ate kala mei thlar phewoi bak chu an hu man meu lowani nasa takin mei chu an chem chung poin chu sakei chuan a hla thadu de lo le nga la an mang ang na tuk chu thlam kina chuan an chempui nen chuan an thian dun chuan an thungoi ngoi mai ni an thing tu la chu zo trep to bok nen an mang an na chu a thua ni ngei maya an thian pa pakhat jok chu ronding hluain kan thidon tho ti le thuka vudur sa chu alok luka thlam chuat chu keu kawin sakei lo kal le hun chu apong nga ta tok maya reipo ngak lo sakei chuan thlam hnuai chu aron kal le tange ya a vudur sa nge mai chuan sakei hnu zanga chuan a lei ta tok maya sakei satilutuk chu wawlama a ram thata dur mai ni maute chu abuak thla ang ta pop pop maya thlam han chua san na chi po ni to si lo chung lai ram che vel chu angoi ta muk maya an ngai thatlo na chu azual so zo kani rei tok fangan thut nuwa chuan awaw tang ngei mai chuan sakei thinrim ti hriat tak arol chu aron ha hum chhota leite benga thlam lam choron pan le ni ti chu hrilok chon ngai to lo chiang kher mai sakei hnung zanga vudur sa le tu jok chu azam chena satamaya thlama doron lian tak mai om chu la loka ain kho ta mi mai apum chuan a kho deuh thoni a thian pa chuan doron chu mu ve zo si lo emping lo om chuan an kho ve tangot maya rei chu an thu man lo voile khata thlam kongka chu aron beng son lok maya sakei lian em mai chu thlam chunga chang ron lut ta mai le a thian pa soidanin chutia thlam kong khar ber aron in ben son lop rual deuh tho chuan sakei lian em mai chu ron lut ta kamengam to lo kamit ka chinga ani ni tur chuan kain ring top to mai ni ka hlau lutuk chu kamit ka ching tlat boka kabula thu ka thian pa chu sakei chuan a soi sa ni ma in ka hria mangang auri na zoma ma se ariani lo sakei chuan thlam le a chunga chuan a soi sa ni mai hian ka hria kabula ron kalti chu ka hria min hnim thut thuta nam thlak lam chu ari thuaya azuang thla ni ngei turani thom po chu are ta mak mai rei tok fang ka thua thom chu re hena re tlok maya lau tak chungin kamit chu kamenga kan hoi kwal chule ka thian pa tak sabung sang chu thlam chua ta chuan lo dar phung maya aril te chu banga te alo oi per pur bok nen ruang mu mal hlom tur po om lo chuan lo soi sa niin ka thei anga chakin kholam panin karon tlan honga tlangwal te nen ka thian pa ruang chu kan zuklata ni vudura solai po khan ti su zanga yang min kian san ma yang tin ka hril kha niya ka thu oi silawa ama thoin kha thil kha ti luita kha niya alet le lam chun na takani tin hetamak deuh chu sakei khan ama tina tu chau atum tlat mai kha ni hriat na mak tak chu anei ve te niange tin ama po hian a soi chuak hialani han soi zau ta zelela sakei hi aram samak tak nin an soi boka kapuin heti hian min hril voi khat chu department pakhat thila aizola tangin thingtlang kho pakhata hian kan sinani khati hunlai te chuan break to pala omlowa jeep road kha ni maya pulai phe chuan kal kha a hreum em thina lo thei lo na wangin kho hran hrana ka jin thina pathian zara kan tluang thei khop mai chutia thingtlang khuwa kan jin ta chu kan tumai rei kan cham ta ni thum vel chau cham tura in ngai kha kar khat don kan cham ta mai ma se hreum han ti na em ka nei lem lo thingtlang khuwa te hi chuan min lo duat thiama thlai na te tin reng min pe khom bok nen anua mang reng phian maya kar khat zen zon kan cham hnuwa chuan kan ho chu lo hun ve ta reng maya ron kan le thinu la o tin kanin vai liam hlom konga chia thina wangin choi khama lo kan chuak don nia tin kan soi lo kha nia chumi tuma khuwa kan chua san chu khuwa chu aniam riau maya ruam mi chu aron tla deuh phuar thin bok nen kan hona tur kan kong kan ngai tua karil ru chu ka sen reng lai chon kan driver chu motor chu atiding tatlat mai le thil ngai tua ril ru seng kan ni boka kong lam reng kha kalo en lowa chhum jing de uroi noya chuan kan driver chuan
kapu kan ma chuan sake omania tin ran soi tamai le sake chuan kan lam en hian mino thlir dau dau maya enge mo om zia chu tin ka ngai tu neu neu lai chuan driver chuan ka lawe mai tin zuna ron che tamaya ke chuan eng thil ngei ti soiro tin fia deuh tak hian driver lam chu ka mela kapu kan vazin na khuwa khan tun ma ka thian nu hom thina khatia kan zin khan kan cham rei ta bok nen ka in sum theina chu ka hlauta ni tin kabula chuna in puang tamaya amak ka tina hril hai thla ka tingei mai chutia hanlan chuati rem em chu ka timang angdon ti ka hresia sakei lam chu hoin le hei kan laka in puang to boka nang po in za ngai la min kian san to khai tin ka soi ta top maya magdeu main sakei lian tak mai chu kong thlangalama azuang thata dai maya kong tluanin kan zil pheita ni tin kapu chuan a soi khatia mihring tonga kan han beta mai kha tun hnuah hian kan tong te kha a hre thiam ve chu ni nge yanga tin a soi thina haram satin reng hran dan te note tra dan te thiam nia soi ania zir thiam lo pakhata nei nia an soi chu chu song song bob bob ti hi ani ome tak tak ni mo sakei chanchin soi hi chuan soi tel lo theilo om le tlat zela voi khat chu kapa te horama an riaka luidung zoin an kal zela luimong an thlenga lilian tak mai hi lo oma chuta pumalo ombok nen anin karkaya chumi pialam chu kapa te ram ria chan thing zai tur omna chu ani mai to kapa soyangin soi mai la mi pali lai mut bu nen bu phai nen kan kala kan bor hle maya kan lui zo thak na ha thla bok nen chuli kanin kar kai po chuan mi pahni te tein kan chuang pheya voi ni kala kan manga kanin kar kai zo me chuan khuwa chu alo tlai lam to bok nen ria mun tur zon lea kan le hrep ai chuan tin lui kama mai chuan ria mun chu kan sual ta ni chote kan chhuma anwa mang reng phian maya mei chem tur te kan phoma a thenin rong an bol boka zanria po kanei ma angreng mishingin kan tam hne shrim shrima chuta zantum toinan tin kan thian pa pakhat chuan ka taron phortanul maya kan lom te sin kan khel tamai maya anwa mangreng phian mai chutia engdang ma ngai tualwa luidung le chhevela kan rik teng tung lai chuan kanom na lam kan pia mai mual thingzai kan hol na lama tang chuan thomak em mai hi aron ri phei ve ta von mai le ang ka ti ber chu kel thi tur chal chang thom chhuwa hi ang ka ti ber maya kan thian ho chuan kan tang ta hru mai le tuma hlau ram po kanom lowa ngoi kara kan lampana aron rak phei ta vak mai chu kan lo ngai thani mi pa ngai tan ngai thataka omna chi ni to hek lo le kan zuang tho veka pum lampanin kan tlan phei ta hlom atir te a chuan puma khan mi pahni zel khan kan chuang kha nia tuna chuan tlom ngai chhona chi po wani to su kan pali chuan kan chuang ta vek maya kanom lo na ma chuan pum chu theilo hian kan kar pheya kan kong aya sang ma hian tui chuan min chi ma se poipo kan ti to lo kan pum chuan na khan miang zat nge do lang ti lam kan ngai tu man to lo wa hara le lam po chu kanin kar kai ta thuai mai kan buk sakna lam chu kan hoi thak maya chuti lai chuan sakai lian em mai hi ron chuak ta min ron thlir dau dau maya kan mut bu te chu kan bu ka tang chuan ron pu chuaka a soi salai te chu kanin tareng mai khoima kan kalson ngam to lo hrim hrima khami jana kan hlau zia kha tin kapa chuan tun hnuah hian a soi thina ni heti hun lai hi kapa le kanu online nei ma thilania kapa chuan soi zelin inu nen hian kanin nei hnu nangpo nopang mania tleirual vel ini to ang tia hian voi khat chu ipa te thing zaina ka kala hruijik le thil thek khe tumin ka kal le ni amun ka juk thleng chu minlo lom thiam khop maya ke chuan thing zai vel ka thiam lo wangin hruijik le thil thek khe tumakal kani thu ka soi chuan ipate chuan a omarin na lam te min ko muwa naktu ga kal to mai ro atlai deuh to sia ti in thomin ro na zanna ma te chuan an bula chuan kariak ve ta ni atu ka chuan zinga thobin min ko mu na lam pan chuan ka kal ta rin nai na lo tam phian mai anwa mangreng khop maya
kaip te pui khat tatin ka hmuwa ka haw thla le ta ni buka chuan ka thil hun te chu ka da kal le tuma ka in siam mol mol lai chuan ipate thian pa chuan ka sila hi keng ro sava po mu thu ta om thei tin min ken tira ka kal le ta ka kal masak aya ramril zo ka chuan ka kal ta zela silai kan keng chu ka thla chu muan pha ve deu ma se ram hrui le hnimbon tak tak kara chuan silai chu a hnok le ta tlat maya hruizik le thil thek te chu khe zelin ka wa kual zela chuta engsa emo sawa emo anum chuang lo tin ka hruizik le thil thek ka da khomna hmuna chuan ka silai chu ka da ka zong kual le ta ni nupui fanaute han nei ta ka chuan thahnem ngai kha alo na e matin ni chutia kan kal le chu reitok phang ka kal ta mo tia chuan min en reng tu om tlat hian ka hria ka hoi kual vela ka hmu mai box si lo ka ngai chu a thalo top mai kaip te pui lam chu a khat rep to sia tin ka kho chho le zela kel parim chu nam le de ubung bung te chuan ka hre chho le ta ka ngai chu a tha thei to ngang lowa kirsan mai teang tin ka ho san le ta topani ka hruizik le thil thek ka da khomna hmun ka thlenga silai pu alo la om tha ka sa thai pa chuan khung zung zung in chung lai hmun chu mani chaw om nan chuna him lo riau chun ka hre ta tlat maya tluang takin bu ka thlenga engma min ti buai tu aum lem lo hlawa ka wa nei khop mai hemi tlaya hian ka ho ta nga la karil ru te te chuan eng thilin emo hruizik le thil thek ka khelai khan min en reng maya eng thil tak niang mo ti ba ka ngai tua chuak zo lowa ma se dam taka kanupui fanaute bul ka thleng thei chu kalom ril ru ang reng khop maya hun le ni te arala fur lo nia voi khat ipate teina kaleng chu ipate chuan tlem lai ai lo kal khan nangma in tiro hruizik le thil thek khai khe min tia ke chuan ni e aramangwang reng sian nuam lo du khopa sin tin ka chang ve mai bok ipate chuan thutak mel deuh zawk hian mania kan ron ho ma dewa khan ikalna vela khan saka turte mel pain ka kal chhowe ka tia isul nu omang chu ka chui thei mai zela magdeu mai chu ikalna bor vela khan sakei hniak ka hmuta zel maya sachang mi kan nia sahniak hi chu ka hreve viau hian ka in hriani sakei hniak ngei ni in ka hria ikalna khana zui zel chea thui tok phang ka kal zela ka hmu chho ta zel bok nen keipon ka ho san dei lom tin min hril tamai ni chu ke chuan keima chawa kal ta kha ka nia khatia kan kal kha min thli reng tu om tlat hian ka hria kanen kual vel pon ka hmu mai thei si lo kel parim te kharon nam le thin bok nen amak ka ti khopa sin ka tia ipate chuan in puile fanau ten la sen sia ilaka sakei po chuan zangai ni ber chu khatiangang nangma chawa ikalpo khan a hmureng to chenga azui char char to jok che ni don chu tin min hril ta ni voi khat po kan khuwa sala thei deuh mai hi lobing nein lowa thlona sa thin hle maya anu pui ni se naw pa ya han pui thei chi ni box si lo nen amaina ram tang ngot maya rin ni tlai nia hole ting tang pe lovin sunday chu tlanga tuma chumi tlaya chuan thanhi mangai bok nen tlai dang ai na bang har ta deu khami tum tak khan silai lo keng lowa lowa thlo zo ta mo tia vaulama inbual fai tura kal chu sakei lian em mai hiawa hmuta mai le thlam lam panin chhole ta ngala han honan khuwa chu tlai to bok nen thlama chon mei chu chem hlu maya khuwa thim zui chu ani tamai bok nen ama chau chuna tak khar maya chu tianga omlai chon sakei chuna thlam chu aron kal hual ta maya reitok tak akal hual hnuwa chuan thlam chunga zuang kain akut manam chuan thlam chung chu aron keu ta mai le chu pa chu azang thal zong na lo muwa amei che me nga chon sakei chu lang chiang kher maya sakei chuan aron chuk bi tangur maya chu pa chuan pasal tha zanin zet chu kangam lo che ni e zantanga lo kalla helai hmuna nge hian kanin tong le don nia tina soita maya sakei chuna thlir bung bunga athil soi chuan omzia ne ni che kang chu a thlam chung keu lai chu thlam thang lama azuang thata ni awal lama chun lut phei ta dai maya
chupa chuan rang takin mei chera siama an kholama chuna ho ta ngal wanga inalu ta cho eya silai chu lain rama ariak lut le ngalani ome chumi jan chuan voi khatma sakai chuan ron ti boile to lo ni na soi atuk chu Sunday nia thlama uminaril ru chu anti pachang sawa chumi jana bok chuan zanma sa omang chuan thlama chuna omle taran maya sakai chuan thlam chu aron kal hole tangat mai thlam chunga chuna zuang kai ti hria takin thlam pong hingle talui maya zanma sa ang khan a thlam chung chu aron keule ta chupa chuan silai chu lekko zokin sakai chaldara tak chuna kap ta si maya sakai po chu pai ang thlorin thlama tang chuna tla awachian chu sakai chaldara tak akap niin an soi bok thon thudanga kan kaile main thil pakhatin thlir ho lok te ang mizoten kan lui sanga te thiang hlim taka man kan in ti mu zel theinan mizo fishing channel a hian ngakoi manga sanga man dan thiang hlim munom tak tak ti chua thina niya khonga in mizo fishing channel hi milo en saka milo subscribe sak theu turin ka nge na cheu tin ngakoi chi sang sang a hrui le huk te nen MT market dor puya le tui thiang veng thlanga te le turan kol ringa hrechiang du tan 7005 663 689 a biak po mai thei kan ni e thlashang Japan tlang dunga le zo kai turam zinga pakhat muna thil la le rap thak tak thleng chung chang ania atong tu pa thian pa soi chhon ania a soi dana chuan he thil thleng wang hian an thian te zinga mi pahni nan thi phani Japana khoi le ber nge tiero a soi du lo thung a soyang hian kan da mayange ka thian pa hi kumsom pasari mi ni lain nipui chol laya in hlona tur electric bung rozor na dora a mu hlau maya zan khatan dor khar tur chon ho tu pa chuan an waya zan ria chokil puya tri ta tuma choi puya tumna mun chu tlang chhip kong lama omania chu huna kal tur chuan suspension bridge leise yang reng tak an tan tlang ngai ni an vai chuan pangan nia kar pahnia an chuang hlom an pu chuan a khala a hnuai thok tlerol pahni te chu phura an hnunga ka thian pa le chhong chu motor danga an chuang ve le ni naban ma rot lo kan nia anin khar fer ve le a chuan an chuak than ta ngal mai ani masen manager chuan kong thui lampang chu a zo ta hlau maya chu wang chuan lean han thlen meu chon khuwa chu a thim ti ti der to mai ruwa chu tle ma zong chu asura wangin leikong vel chu chhumina bo luk mai bok an ho tu pa chuan le chu zo tranta anung loka chuan ka thian pa te chuan nai te a anzui ve ta zel boka ma se leilai hol bor vel takan thleng ta ti a chuan ma loka an pu kar khallai chu ading ta thut mai le anung loka tlan te chuan makan ti angreng hle maya engwanga chunglai hmuna chuan laklo dewa ding ringot nge tin an ngai tuange yang le minute engemaw za choding ta reng maya kara chuang tela chuan ngoi reng mai box si zon raman thiar don ani yang an ti lain tu ma motor tang chuan ran chuak chuang mi box si lo an hnunga mi te chuan an ning ta dewa ni ang chu motor atanga chhuwa an ho tu pa chu enge thilam zia zo an tum ta tlan tuma an motor an ti nun lok lo ta ka chuan ka thian pa chuan thilom zia zo tumi motor atanga chhuwa mai chu tuma thilom zia zo tumi motor atanga chhuwa tum lai tak chuan an ma an ho tu pa na phormi pahni te chu motor seat nung lam kongka tang chuna ran chuak ta thut maya chu vele ka thian pa chuan enge thilom zia tia han awatum ma se eng ma soi man ta lo chung tlerol pahni te chu kut in suin ring takin an out ta chi maya chak takin leithlang lam pan chunan tlan ta bak mai ni chu chhum chu azin deuh chu ka wang chuan an bo ta dai maya ka thiana ngai thalo chuan rang takin awa ngala leithlang lam ko tlang awa thlen chuan thlang lama chuan dak thlawata fit za chuang lai chu ni nge yang an ta thani vai chuan an dam chhuwa chorin omlo hrim hrimang ti aring ngal maya ka thian pa chuan ngai na hrelovin enge thiram zia po a hre thiam lo hrim hrimani makti em chungin an ho tu pa tlerol pahni te chuan a khal tu chu awa pan wata chuta po chuan thilpa ngai lo tak aba muzui le ta ngal ani chu an ho tu pa chuan nget takina motor steering chu lo vuan tlat maya amit menga tang chuan hlauna na sa taka nei ti hriat hle bok a steering chu vuan nget em ema
mi tuit la phung chung hian he thu ti ka dua ma se ka thei thlot lo ti ka dua ma se ka thei thlot lo ti ka dua ma se ka thei thlot lo ti chu a soinon mol mai bawk ani chu ngarang takin ka thian pa chuan thil dik lo om ti hre thiam ngal maya ma se thlashang lampang ero aril ru alang lo hrim hrima rang takin emergency lam le police te a phone tawata police chuan an ho tu pa in steering avon na chu thla tu men bei fe ni ome avon nge ma wangin an thla tir theilok lo nge ni athu soi ngai kha ala soi reng boka ambulance an roi lu lai te po chuan ala soi mol maya hemizan vek hian le tanga zuang thata te ruang po kha an mule ngal mai boka an ho tu pa chu aril rulam dam doina anin enkol zui ta ni a thabe hret zel ni nan soi ni khat chu ka thian pa chuan an ho tu pa chu avat lo ta chu ta chuan an ho tu pa chuan ka thian a hne na chuan khamizana thil thleng chung chang kha lo hril ta ni